putar pakhat kan hua ani hi pahau sa tak ani thina afapa nen an cheng dun thin tum phachu afapa chu an sum dona lama wanga azin bo wangin ama chawin ina oma chutia fapa jin hlan chuan ataksa chuan engemaw natna khir tak tuarin a hriat na te a hlo then pha hiala chumini wang chuan an in chu chhuah sanin khulai vela chuan awak ta a khulai hmun rem chang lai te riakin athil mu ang te buhlo bom te hain a ei ve mai thina ni a hriat na te a hlo then to wangin ama hming tak ngial po hi a hrelawa tu khat chu awak kualna sa to in ei tu reng hi a mu thei haulo aril tama wang chuan apum chung chu ari ruka ama po a chaw to hle mai chuti awa lai chuan a pia lampang chu an hoi phaya bulhlo bom pakhat thi a mu hlau mai bulhlo bom an murungot po chu a hlim hle a be sei nei tak chungin chu bulhlo bom chu man mo tak chung chuan apan phei ve ngala bulhlo bom chu an hai nu chuan lekha kong bom hi a mu hlau mai be sei na sang tak nen chu lekha kong bom chu an la chuaka an en chian chuan chang hi alo om hlau mai a arim ta chu nim chin velin arim tui lo te an nim vela wa nei thak takin alo la hing lo hlau mai chu putar chu alom hle a man mo tak chu bom chu hongin arel tram to ema wang chuan a ei ngal bora nima se chu athil chhar chu atlem tham ema wangin atan chuan porna thamani hau lo thung adang la om mana ti in bolhlo bom chu an hai le a ma se bolhlo bom a chuan ei tur dang reng hi a mo zo talawa ma se van nei thak takin kopon hi a mu fu ta hlau mai an en chinga athil mu to nu ang riau hin a hria tangkaina ala nei mial takin ti in aip te a chuan ak thave ta maya chutia ei tur mu tak si lo wang chuan ipa athil chhar khom chu adara chuan pu in kalzai a rel ta chutia kunga kalai chuan athil chhar kha handa that tumin aip te danga chuan an zen thale a nima sela chumi en da thatum chu a thlau ta hlau mai chuti lai chuan an hnunga chuan nula pahnih hi anong kal meka chu nula rong kal te chuan putar thil thlau chu an han mu chuan man mo takin azona chuan am watlan phei ngala chu athil thlau chu an han en chuan makan ti hle mai laki ko pon hi lo ni a company pakhatin an mani dor tu te ta na asiam hi lo ni chu ko pona chuan dollar sing hi sanga lai mai hi alo in ziaka an ma kal putar chu ko ngal watin chu putar po chu aron hoilet ve wata an hena chuan ron let le in enge ni ti in an zot ngala chung nula te chuan kapu hei ip te tang khanin thili thlau hlau maya ko pon ani mela itani kan ringa chuwang chuan kanong ko le cheni ti in ko pon chu an han pelet ngala chu putar chuan e ko pon ani mo enge ni ti ka hrelowa bolhlo bom ka haina lampanga ka hmuwa ka hmu to nu ang ka ti riawa chuwang chuanin kan ak thavel me mole ti in lom thu te a hril nga zung boka chu nula local singa pakhat chuan a thianu hena chuan thianu aman mo thak thil ti tur kan nei kha kal tawng ti in an rona nima sela thianu chuan putar chu labia in kapu iwa nei chuan poisa tam takiman the ni van nei lakati hle mai iwa nei hlau chuan heti ang hian i khosa to don mi lo nia ti in chu ko pon chan chin chu an hrila chutia soila chuan a thianu bok chuan lo tur man mo le in e khai khatiang boi pui man kan ni lo aman luin boi pui ro se ke chu ka kal don ti in a thianu chu akal san ta maya chutia a thianu kal tak ro ro chuan ti in putar hne an chuan ko pon chu di le in khoi ka lo en chiang lok te ang ti in an en chianga an en chen nak chuan chu ko pon chu pakhat tan chu wa siam lo ni chu nu chu hlim hle maya putar hne na chuan kapu iwan nei lu tu khei he ko pon hi pakhat tan chu ni a chu wangin tuna hian poisa tam to ka nei thei don ni iwan nei hle mai ti in a hlim hle a chu putar po chu tiangan hria chu a hlim hle mai an thian nu khan alu la kal pel thui lo hi lo ni a an ti chu hria in chu putar ko pon chu a it ta hle a
ngày tu na sang sengin aril ru kal thui man hle mai an huwa chuan thil thadeu ngai tu chuak ni om ta khian anui varvara an ma ni chu akal san ta ngala putar le nula po chu lola ti chun zomin nula chuan putar hne na chuan kapu tu na hian poisa chu idu chuan ila chuak ngal theya I hausa to don hle mai ti in an thil nga zunga chu putar chuan boi kalome ma se khoya nge hetiang poisa hi kalak chuanga entinge kalak chuang eng bak hrelo ni ti in nula chu an zota chu nula po chuan angai na hrelo hle mai achan chu ani pon ti tur poimo dewa nei boxia chu putar chu kalpita se athil ti tur atlai phawek don boxi ma se chu putar chu akhongai boxia putar hne na chuan kapu hetiang poisa zoza hi I chan ka hlau boxia ti tur chu nei maila ka kalpui meng che ti in chu putar hne na chuan an suya chutia a soila chuan putar po chu lom ti hriat takhian anui varvara chu nula chuan kapu monika ka nia khongai ni hming min hrilve theiam ti in an zota chu putar chuan atukhum chu han tuai nu no pa hian ka hrelo ti nan changa chu nula monika chuan makati hmel hle mai I hming ge hrelo mo awa makton ve an ti nu nuwa an huwa chuan a engpo ni se I kal photang ti in abe ka chuan chu kopon chu akin an in zui dun naka nula pakhat jok kalta po kha aman bol le a hming chu Martina ni Martina chuan ama kal tlangwal chu an ko voka James milong hwa lukte thil hril tur che thadeu mai nang pon du deuh tu ka hrian ye an tia James chuan inin om nang lai hi mi ti buai ji mai engma min hrile tak tak don chuang lo ti pa in le lampang chu an hoisan le maka Martina chuan in ron ko le in thil thadeu ka ti chu poisa tam tak mu theina turani chu po olsam te mu theina turani an tia chu thu an hria chuan James po chu aron le hoiwata eng tia poisa tam tak mo olsam taka mu theimo milo hril chiang vate dot min hrile vai an ti ngala dot ka hril don lo che ngun devin lo ngai tharo helai vela putar local thin ipua bulhlo bom te high qual thin ke hriam ti in Martina chuan an zot te a James chuan ho lu tuk chu tiang mai mei bak min hrile don lo chu ti pa in kal le mai chu atum hala Martina chuan lo ko le in lo ngoluk te thil tak tak han hril don po hin khatikha ni om zela ani khan poisa tam tak anei ni an tia chu tian soita ka chuan James po chu an hoile le wata kha putar bolhlo hai thing khan poisa nei hnemmo awamak om ve ti in nui chung hian an zota Martina chuan lo chang watin oni e bolhlo boma haina lama kopon pakhat hi achar hlo maya chu kopon phei chu pakhat tan liu liwa siam ania dollar sing ni le sanga lai man theina ni chumi ni wang chuan chu putar chu I thu sak thei hlo chuan poisa tam to kan nei ni mai chu poisa lak chuna chu keipon ka hre nge ni ti in an thrila chu thu Jameson an hria chu anui varvar mai ma se buaina nei tlat ani le Martina entinge chu kan lak sak theianga khoi nge chu putar chu om ti in an zo deuh huwa Martina chu an nui suka zoi muanga Jameson lampang pan phei pa chuan ngun devin ngai tharo kha putar kha ka thian nu Monica ne nang kal du na Monica khan apui ngei ka ring bok nang chuan mai tu mai kenganga chutiang kal dun lai chuan chu ko pon chu iwalak sak mai don ani engtin mai tum chuan an hra chuak mi lo wang che ti in an thrila chutia an hril chu James chuan alo pom mel hle mai rodna thata kani a thadon tuk an ti deuh muta chuti lai chuan office pakhata hian mi pakhat hianin paper vel hi alo en meka a boi hle mai hepa hi Jimmy ani na taka chuan putar fapa kha ani chutia boila chuan phone call localin phone chu an lawata an company chungchanga thu boyan thelu vel kha police station a an lo ko chu lo ni in a PA chuan aron phone le ni chupa James chuan in lungnur mel deuh hian awa han boi thlak tak kapa chungchanga thilvel ka boi pui lai nia ka zun boi lai nia chutianga han in ko thuta chuwa nangmani boi pui thei mai lo mi ti in a PA chu an thrila chutia tin hu po chuan a PA chuan
Sar, kan pahnih ngei kan kalangai ni. Keipo ka kalanga nangpui kalangai tlat mai tung tum chu ti in aron chang le a. Jan support chuanin ole ani le kan kalanga ni mei lom. Darin za ta nge ti in akal hun da za tu te chu. In ril chiang in phone chu a da le ta nga la. Chutia phone a da zon hu chuan a do kana apa thalak lampang chu en vangvanga. Apa thalak chu la na in pa kalo jin san chu kha apoi ka van ti tak em. Ka thiam lo ve ka ni. He tiang ti tu hri la chuan ka zin lo top tur ani. He lo po e zun na tur kan nga te reng nen. Ke ma wang ve ka ni. Ka ron song chok le em ang che ti in lung che takin atrapa. Chu ti lai chuan Monica le Putar po chu la in zui zelin. Monica nen chuan chu pa chu an ti dun bor bora. Monica chuan han fiam velin. Kapu pui sai nga to don sia. Pui sa kan lak chu huna chuan he tianga in thuam chu moi to don mi lo ania. Tin pul hlo bo mi hai ngai to don lo boka. Eili in tu chu idu ang le thei to don ani. Enge min khilai veng o ti tem an fiama. Chu pa chuanin nui huk pa hian. Enge ka le ma sak berang o. Nang chu idu ber ka leng chenga thuam no ka le don chen nia. Thuam hai du don cheng tuk ti ten Chu Putar po chuan Monica chu a fiam ve bor bora. Monica po chu tianga Putarin an fiam chu a hlim ve hle mai. Mei che du zong she dana fanu mei che nei mi o ti in Putar chu an zota. Putar chuan an ngai tu vung vunga. Fanu ka nei chu ka hrelowa ma se fapa ka nei ka hria. Ma se chu po chu ka chiang che to lo ania. Ka fanu o mei ta che ti in Monica chu an fiam ha zawa. Monica po chuan a om han khoi pa hian. Kei hi i fanu ta min du mo. Min du ka van ring lo tak ti pa in a kut te chu an thing kual vela. Chutia hlim takan ti duna an nui dun lai chuan an din lo dei thila ron thleng ta phut mai. Monica hnunga chuan pistol hiam ni pakhathian aron tina. Chu pa chuan a mai hi tuama. Chimi asu in chet vai chuan ka kap meng chu ti in aron vau khur khura. Chutia an din lo lampang dei thilan tong chu. An panhi chuan an hlau kher mai. An panhi chuan dingin an che cha ngam lova. Chu pa chuan Monica chu a bek chu dil ngalin. Rang takini bek khamin pavat ro an ti vin tuara. Monica chuan chutia an dil ta ka chuan arukin a bek chu a hong zal zala. Chu pa mu thelo turang bera chuan kopon chu la chuakin a korban kara chuan kopon chu a zep lut zal zala. Chutia ti zon hu chuan a bek chu pa hne na chuan pe phein. Chu pa po chuan bek chu la vatin bek chung chu an cheka. Chutia bek chung ven lan chek chu kopon adu ber chu a muta hau lo. Thin rim takin Monica chu ban phar ro an ti tuara. Chu Putar hne na chuan nangkha engtin ma lo che re sung che ti in an vo hal boka. Monica chu lau takin trap chung hian a ban chu an phar chawa. Chutia ban phar so chu a korban kara kopon in zep chu mai tuam pa chuan a muta hlau mai. Rang takin kha kharon la ro ti in a au tuara. Chutia ban lai tak chuan Chu Putar chu ron rol vatin kopon chu lak khalin atlan ta thuta. Chu vele chuan chu mai tuam pa chuanin kopon chu lak ngei tumin Putar chu arang theyang berin a ve vata. Putar po chu a thei to ka chaket lanin a man mo hle mai. Chutian tlan chu Monica po chuan a wak chung hian a zui ve zela. Chu Putar la tar chak lo ni baka eili in po emu mal lo te alo ni bok nem atlan chak thei lo hle mai. Rei vak lo in nu chuan chu mai tuam pa chuan phavatin Chu Putar chu anam tu thuaya. Chu Putar po chu ale top mai. Chu Putar chu kopon king lai mek chu lak sak ngalin. Nang Putar mai in khatika min ti ha ve zek le ti in an vau zuya. Monica po man mo takaron tlan zelin min ṭanpui ru tia awin ron tlan ve zela. Chutia au chu police duty chuan lo hre in aron hoi vata. Putar le mai tuam pa lo in chai lai po chu aron mu ve man. Au thom a hreta wang chuan mai tuam pa chu ron hoi chuakin an hoi chuanak chuan a pia loka police chu awa mu ve maya. Man mo taka tlan che ngalin Monica po chulai hmuna chuan aron thleng chop chil ve ngala. Monica chuan Putar chu lo tina manang ti lovin an en zuk zunga. Trapur chung hian kapui na em inglai nge na ti in an zo chung zunga.
Chu Putar chuan engmah kan na lo ve ma sela min lak sak dei nia kha thil kha ti in alo hrin nga zungzunga chutia ain buaipui lai chuan police pop kha ambula chuan lo thleng chop chip ve ngalin police ne na chuan sar kha mai tumpa khanin kan kopon dollar si ni sanga kan lak chu theina tur chu min lak sak dei ni khongai min sak ro ti in police ne na chuan tap o tro hian an nge na chu police pa po chuan ani tak chu kan zong don ya akoru akalna lampang min kom huru an tia manika te pan hi chu in kai thowin chu lampang pan chuan an kalta a chu ti lai chuan manikai thianu martina po chuanin james chu alo ngak renga chu tia nga reng nu chuan an hung lampang tang chuan lau thong takhian james chu a mai tuam reng chung hian aron tlan hlokloka chu tia an hung lampang atanga thom mak dewan ria chu martina chu an le hoiwata james po chu abularon thleng chop chil ve maya martina chuan zona lo zo vatin ivan man mo em ve iron lak sak them ti in an zo zungzunga james chuan kopon chu han lek wa pa hian hei hi ni em ti in martina ma chuan an lek wa a martina chuan kopon chu lavatin an en zungzunga anui varvar mai chutia nui varvar lai chuan james chuan a mai khuna chu hongin a kut chu aron la thuta hei hre rangang che tuna hian police min uma ka chu sak lai kha min hmu ni kha mei chia I thianu mani kai kha aron awaka chu wang chuan kha police kha min hmutat min man vai chuan nangpo hin tur theini ti in martina chu an vowa martina chuan en thor mel deuh hian kha tuna chuan I mai tuam to lowa I mai tuama ma kha chuan I mela mu hleinem chu wang chuan in lungai reng reng sun man lawang che ti in kopon chu an en le a nui varvar pa hian kan ho sa don hle mai karon la chu ka nga nakina kan in sem don ya nang le ke hi kan om dun reng hi tuna chuan fu ber lo nang chu mun danga kalla ke mun danga mani kai pon min reng hlelang ti hlo om tlat chu wang chuan in kalvati la nakina kan hule don ya ti in ain kalsana chutia anin kalsan nu chuan an kalliam dun thleng chu anin thlir zui dun vongvonga chumi nu chuan james po chu a mai tumya la keng reng chung si hian kongpui lampanga chuan akal chuka food pata chuan kal zelin kongkoya chuan manikai te pathum nen chuan anin muta phut mai putar chuan chiang se thian an thleka sopa so ti in police ne na chuan an hrilwata chu vele james chu man mo taka tlan ngalin a hmalampanga chuan atlan puata police po chu man mo taka tlan ngalin james chu a man mo hle mai un phak lauti taka meko po thin tlanan ber police po chu tlan ve zelin an hnunga chuan manikai te panhi po chuan an zui ve zela man lauti taka james chu atlan chak kher mai man mo taka tlan zelin kongkoya chuan atlan lemta a police po chu ron thleng ve vatin chu kongkoi ron thleng chu james chu a hmuta mai lo an hnunga chuan manikai te panhi po chu aron thleng ve ngal maya police chuanin kanin sem darangai nangni hmalama emo asir lampanga mo inkalanga keiding lama hin ka kalang kanin sem dalo chuan kan hmulawang ti hlo om ti in anin hne na chuan an suya police po chu rang takin na kalvele ngal maya manikai te panhi chu amang ang hle mai manikai chuan hmalama hin ka kalanga nang asir lama hin kaldoni ti in putar hne na chuan an suya monika po man mo takin a hmalampang kongpui lampan tur chuan akal tanghala chutia kal hnu chuan putar chu a chaw hle mai ama tong molmol chung hian kawan chaw to tak ati molmola amai ro chu din reng chu tha telvin akal na tur lampang chu enin kongpui chu asi lampanga chuan akan ve tanghal maya chuti lai chuan martina po poisalak chuangei tum chuan akal man mo hle maya kongsi lampang chun hoilai chuan kongkhor lai chu rapin ake chu arab lek ta hlo mai ring takina awa ate ngal tur mai chutia a auri chu putar chuan alo hra ve reng alo ni a monekai chu an thowa ain en chian chuan a khu bul chu alo pil duaya na ti hle mai chuti lai chuan abula chuan putar chu aron thleng chop chil ve ngal maya chu nula martina chu ṭanpui ngal tum hian
aron nai nga zungzunga Martina na til tuk chu engma po soina chang hrelo chuan chu atluna bula chuan alula thurenga putar chuan ron boy som halvatin a hliam lai te chu an ina kai tho ngal hi han tumin Martina chuan ngoi lokro anal tuk an tia chutian ti ta ka chuan chu putar chuan in a thian te kha hrechuak zokin munikai chu ring takin an ko vaka chutia munika an ko chu Martina chuan in an hriat chuan poyati mel hle mai ma sela chutia han soi chu chu tha ti lovin angoi ta zoka arong kal mai chi lo wang chuan chu putar chu an aw non le a chuti lai chuan police chuan James chu lo man to lo ni in ambula chuan monica po lo om renga chutia putar ron awri chu monica chu lo hria in abengan khon le dewa putar o ngei ni ti hria police po chuan in mian man thu chu set mang chuan an pu te an thil zungzunga monica chuan putar o chu hria in an ngai thla chiang le a han aw ve vakin khuilam angen om ti in an awaka chu putar po chuan lo chon ve in alampang chu an panta abul nine thlen chuan a thian nu Martina ni ti hria in an boy som vata police le James po chu an ron thleng chop chil ve ngal mai putar chuan a chanchin le atlu dan te chu an thil nga zungzunga chuti lai chuan monica chuan Martina chu alo boy pui ve zungzung bok Martina chu atap tro mai chuti lai chuan James chuan Martina chu ron an khungal borborin nangma wang ni himin man ti in an ang borbora Martina po chuan keima wang ni na engma omlo nangma la ka ni kha an ti nga zungzunga chutia han ti chu monica chuan makati hle mai a thian nu chu a entlok tok ringot James chu ron tong chuak le in nangma min hrilania nangma min tirani kha an tia monica chuan Martina a thian nu chu makati hle mai thian nu vamak ngai ve khatiang puisa khai i tamo an tia Martina chuan thian nu nia ka i tani ka ti palani an tia in chir mel hle mai monica vek chuan khatiang lek putar puisa i ni tania amak hle mai thian nu ti in mak ti mel takian en vongvonga police station a chuan Jimmy le a PA po chu an kala police duty nen chuan an ti howa chu police duty chuan in thil ron thelu kha sota sol copy pakhata oma chu arin tlak sok main ka hria kavala lok nge te kha lo omro ti in akal san ta ngala chutia kal hlan chuan Jimmy chuan a PA ne na chuan tunami hi chu la fel har deu ma sila ka poi ti lem lo tunlai karil ru oma chuan ka pa mol hi ni omni thali kanin muto lova engting tak om zelang moti hi karil ru om tlatani ti in a PA ne na chuan an soya a PA po chuan lo hnemin sar ipa chu kan zong mule emang kan zonna la rei lova tunami hi ti hian han boi puila hei po hi fel thoyang in sum do na hi poimo a chuwang kan che ve va vatangai ni an tia Jimmy po chuan ngai sak chun som vak lem lo chuan a pia do kana mi bo an dana bu chu avakewa apa nge chu awa mu fu hlau mai an en vungvunga apa ngai zual hle mai chuti lai chuan police te po chuan in James chu police station a chuan an roi lut meka James po chu alaron ang lut na sa hle Jimmy po chuan chutia aron kai lut lai chu alo thlek ve chawa a hnunga chuanin Martina po hnung khir chung hian aron roi luta an phur be na chu na ti in aron phun lut na samaya an hung le chuan Monica te panhi po chu ron zilut ve in police station kal ngai lo ti taka an ron kim ki dun hle mai Monica chuan in putar kutavuan chung chuan zam lo tur chuan a hril ve molmola chutia Monica te panhi ron lut chu Jimmy chuan alo engun hle a apa kha angati hle mai man motakin adina tang chu nakal chuk nga la ani chu umji to mani chuti lai chuan police duty nu kha ron chok vele che in Jimmy abula chuan lekha rong kengin sar hei ente hei hi nia arin tlak zo kang kati chu ti in an pe a Jimmy po chu a thut dalam pang chu panin lungsilo tak hian a thu vele nga la police duty nu chuan thu te han soile in
chu ngan thil soi lai vel po chu Jimmy ril ruwa chuan alut thei hlol lo chu ti lai chuan Martina le James po chu police duty ma chuan an thu ra na an hnunga chuan aman tu police te po an ding renga police nu chuan thu han zotin he mi ti hian engmon ti suala ti in monikai te chu an zota monikai chuan thu an soya kabula thu kapu hian kopon aneya chu kopon chu poisa dollar si ni sa nga lak chhuat theina ani chumi la chok tu chuan kan kal du na chuti kan kal lai chuanin hei ka thian te lai kabula om te hianin in thu rualin chu kopon chu biron lak lui saka kan awaka hi police duty hian minlo muhlawa miron puya ti chuanin anron manta ni ti in toikim takhian an soya chu police duty nu chuanin thinrem takhian in jaklo hle mai chu tiang te chu in lo ting amani mo tunge mala jok chau ti in Martina le James chu an nel ra a chutia an zota ka chuan James chu ron tong choma sa in ka kong kalai Martina hian miron pha a poisa ol sam taka nei theidan miron thrilin kopon putarin a chhar thu aron soya chumi chu lak sak turin min tirani antia chutia soizo chuan Martina chu aron save phata James lampang chu hoi ve vatin kein ka tir lo che putarin a nei thu ka hril chia chu i ta ni kha ti in an ang ton tona police duty chu ron in rol vatin ngoi chip cham ro helai mun hi in hian la mun turani lo thudik tak chu in pani hian in soi turani ti in an vau khur khura James chu ron tong chuak le in madam dot ka hril lo che kan thian nu Martina ngei hian in ka kongkal lai chu miron pha ni putar hian kopona nei thu ron soi boka he a thian nu monikai nen hian an kal rual thu aron soi bok kopon chu kan lak sak thei chuan poisa kan nei thei don ti kan hria ro kan rel du na ni ti in an soi le dap dapa police duty nu po chuan Martina lampang chu hoin i thian pa soi kha dikem ti in an zot ve faka Martina po chu ain zeb reng thi ta big lo o madam dike tu na ka thian pa tu soi kha adik vekani kan thiam lo tak zetani ti in ngai daman dila police duty nu chuan khoi mo kopon chu ti pain kopon chu an dila an hunga police pa chuanin Martina beka kopon chu hanla in an dap ruka beka tang chuan hanla chuakin duty nu hne na chuan kopon chu an pe nga la kopon kengpa chuan duty nu chuan khami te panhi kha lokapa wada ngal ru ti in thu pe in police duty te po chuanin an panhi chuan nung khirin lokap lampang pan chuan an hruai chuak ta nga la chuti lai chuan an pia chuan Jimmy te po kha lola in kom khomin an lo zo don to a police duty hne na chuanin alom hle mai kanon la kal zo don nia ti in chibain police duty po chu a tho nga la Jimmy te po chu tho nga lin ma se Jimmy hne na chuan a pi e chuan sar zung hal lok du mai ti in an thrila Jimmy po chuan e khai zung ta che hele heng kalong hak ang che man mo su ti in bang heng chuan alo nga ka aril ru chuan apa chi alangai tu char charani chuti lai chuan office chunga vek chuan monikai te po chu la thu in police duty te nen chuan online be ve meka police duty chuan putan hena chuan kapu tungei ming hei thu boite kan ziak lu don sia ti in a ming an zota ma se chu putar chuan ngoi reng hian monikai chu a en reng rengota monikai po chuan chu lo hre thiamin e khai madam kapu hi hre thiam ngai ni a ming po hrelowa ama po a mapun kalo zot to a chu wang chuanin ming han soi tura nei lo ni ka ming hian ti theimei lo mi thu boi chu ti in an zota chu thu police nu nan thria chu makati hle mai masin ngai tu harwatin ani mo chu ti nga ma ni ming meu han threlo chu amak ve hle mai hei pui sei dong don le nga la inei teu don sia I ming chu I hriat angai ni ending e kan hriat theng o ti in an ngai tu a e ka hria lo ngak lok ru o hriat theida na omolom ka vakalange ti in an mani chu akal sam vele ta nga la chu ngan ti chu Jimmy po chuan ding rang hian a lo thira an soi chu hria in
va pawngam si lo hian alo ngai thave renga muni kaite pahnih pawh chuanin police duty chu lo nghakin police duty pawh chu reivak lowa chuan thilkeng hian aron le mea chu police duty chuan putar hna chuan kapu khoi kut min perole hei hi fingerprint ania heta hian kan enanga heta kan en hian nang chu i address kim changte tungei ni te kan thra theidon ni antia putar pawh chuanin akut chu awa pevele maya kola chuan fingerprint chu an han ena chutia an han en level chuan monikai pawh chu alo hlim hle mai a chan chu chu putar chu a chung te dik tak mu chua pui chak le a hetiang reng hian omlo se ti pui hle ani reitok takan han ti nu pawh chuan engma rengala lang thei si lowa monika rel ru chu anuam thei ho lo police duty hne chuan han zotin madam a thalo ni lo mo ti in an zota police duty chuan hei hi chu angai rei ve deuh hleka ngak lukila aron lang mayang antia chumi hnu reivak lowa chuan computer screen a chuan putar ni na chu ron langin police duty chuan sir iming chu molina sores ani e ti in an hrila chumi thom chu jimmy benga chuan a ring hle mai rang taka ron le hoi vatin apa nge ni ti hra chiang ta an bula chuan ron tlan phei vatin kapa ti in apa bula chuan an thing ala chu tianga an ron ko chu molina sores chuan makati hle mai a en deuh hu ringota engma soina chang hrelo abula thu monika pawh chuanin makalo ti ve hle a alo mel rengot chumi hnu chuan jimmy chuan kapa keima ifapa jimmy a jimmy ngei ka ni e an ti le a chutia aron ti chu monikai ngai thalo chuan jimmy hna chuan sar tu ngei ni ti in an zota jimmy chuan apa en reng chung chuan a kor ip te tang chuan aka chu la chuakin monika chu an pe a monika chuan ka chu la in an en chenga ka ta chuan molina valadares ti hi alo in zia ko mai company lian tak nei tu lo ni computer a chuan an han en chiang le a apa ming choi ngeya an company chu a pholo ni a monika chu a hlim hle mai chuti lai chuan molina sores po chuan afapa chu enin jimmy mo ka fapa jimmy ti in atap ngal trowa rang takin anin ku aduna ainin sum zo lo hi ni ber chutia anin ku chu abulami te po chuan an hlimpuin an lom hle a monika phei chu atrap pura police duty po chu ain sum zo lo trap ani jimmy pa po chu bathroom atang chu non chho ve tu in chuti ngan omaron mu chuan makati hle a aron ming thok hle mai jimmy chu apan mu chu alen sum theilowa apa budana khan ain thiam theilo bok pa min gaidam ro voi khat ma ka chua san to lawang che ka jin san to hau lawang che khongoi takin min gaidam ro ti in apa chu ngai daman dil mol mola chuti lai chuan police duty chu ron in rolin min lo thra thiam lok ula he ko pon hi ipa ta ni a kha mi sul howin an lak saka ma se wanei thak takin kan mule le ni chu wangin he ko pon hi in ta tura ni ang pa fa in mule ni ania chu mai baka puisa in lak chuani ni boka in van nei hle mai kolom puilu tuk cheu ti in an soya bulina sores chu ron tong chuakin voin hi ka fapa ka mule na ni a kan hlimna ni chumi tu chuan nangni hi in poimo veka chuti rolin kha ko pon kha kata na poimo ber to lowani ka fapa ka mutua ka hlim em ani kha ko pon ka char khan enge ni ti ka hrelowa tuna kabula monikai hian engkim min hrila chumi min hril hnuwa po chuan engma ka thiam lo thu ka hril ni ani chuan min pui huamin min kalpui tuma chutatang chuan buaina kan toka misual kan toka ni ani hian a hna le ati tu zong kalsana min puyet huama wangin achunga hin kalom em a tuna hian he puisa he kopon hi katan engma ni lo kabula hin ka fapa oma chu tok monikai ban chu han vuanin monika ka fanu so ita turani e itan ka pengche ti in
Monekai chu an thil dap dapa. Chu thu monekai nang ria chu makati na hlim hle mai. Arin pha bak thil a thleng ta si. Molinosaurus chuan monekai kuta chuanin chu ko pon ngei chu lanin an hlim hlom hle a. Jimmy po chuan apa che dan le thil ti dan chu a chuang ti a hriat hle mai. Hlim takin police station chu an chua san ta hloma. Ni khat chu Molinosaurus te na chuan mi chal lang tak tak le chung khat leina te chu kal khomin an hlim hmel hlom hle a. He an hun man chan hi Molinosaurus an ina ngei a ho le wang ani. He hun tran nan hian Molinosaurus lo ṭanpui tu monekai chuan ribon chu chep chatin Molinosaurus a ina ngei hlim taka ho ni chu an zawain hlim le nuam takin an mang ho ta ani. Ole khati zong kha tun tuma karon ti chule theite alo ni le ta thlir tu le ngai thatu zong zong te in zawain hun man nuam le vek ule.